CTV dam Chhan Isua nen ni som thum na tukin sing chu rin hlil na hmuna Rinna ti kan zir don ani thu fing te bung thum changa le changruka chuan ti hen an ziaka I thin lung zong zong in lalpa ring la nang ma hriat na in kat su I kong zong zonga ama hre ring la I kong te chu a ko mu zelang che pathian in atu kan chiar te mal som ro se wala tukin sing chu Abraham chan chin atangin zir lai kan zir don ani pathian in Abraham chu a chen na in chuasana a hmu tir tur rampan tura a ko khan Abraham chuan a kal na tur hrelovin a thua oya hriat lo mun a hruai turin pathian ringin a hriat to chu a kal santani ti kan hri ani Abraham le kan nun te khinang voinia kan nun chena hi chuan kan bel viau mai thei rong bol na po nuam kan ti viau mai thei ni amaro chu he chu kan hriat sa kan thiam sa kan bel viau sa ani thei ni ma se kan la dai ngai lo le kan la hriat ngai lo anga hian pathianin min hruai don ta sela kan kal ngam ngem ti hi in zo thamatlingin ka ria tukin singa hian Abraham atanga zirla kan zir tur poimo do mai chu Abraham hian pathian kai hruai na kha aringa rin hlel na kara po pathian rem ruat na rin chana akal ngam nahi kan enton tur poimo lai takani voinia hian kan to ngai lo te kan hriat ngai lo te dai tur chuan kan ring lel fo ani tukin zinga hian kan nuna po kan kalkong tur te fia lo ruai in omma se enge kan to don ti po hrelo maila pathian hi kan kal na tura min kai hruai tu ani zia chu Abraham atangin kan zir suak to a chu wangin tukin zinga hian voin kan kal na tur te voin kan ti tur te hi chiang lovin enge kan to don ti hrelo maila tukin zinga hian pathian hena kanin hlan thar le anga voinia ni lengin pathian min kai hruai tur le min ompui turin kan somin kan di le don ani lo tong tryang lalpa kan pathian min mangai tu tukin a hian nang ma ring thar thei turin min puila la oma te kan kal ta dur kong te kan to tur te hi eng ma hrelo maila min kai hruai tu I omani ti kan hria Abraham po adin mun akal na tur eng ma hrelovin I ko chuaka arin na che ang khatugin jinga hian kan du ve ani chuwangin tukin jinga hian nang ma ring thar thei tur te nang ma in kat ngam thei tur te in min puyang che vo in ni kan hun man tur zong zong te poi ke ni chuan kan hrelo ma se nang man min kai hruai ni ti hre chunga voi ni hen thlamuang taka om thei turin min puyang che Isua mingin kan dile amen